vendetta bungsum ni palina atangin ka in ngai to no lai chuan Vincenzo akhan kongkhar arun honga alo luta enge chanchin kalo ti thuaya kapu ithupek angkhan Ferrari chu arokin ka zui zela tuna chuan lemziang na pindana a omnek ani ati a kan chei khom na atanga akal zel dan te chu min hril fai veka hetia ang hian a chuak ta khan Villa Romani lam apan ngala kongkhar dar a han hmedri a tuma in anon hun saklova atopa chuan Giacomo akhan aron hun saka ke chu huan pal hnim buk phena khan kalo biru a Ferrari chuan countess ka hmudu ani a hanti a putar chuan akal dai to alom ni hni lai ani to ati a Ferrari chuan akal dai to e a khoya mo ti le a oma tham chu arwala a thing nok noka khoya a akal iring kha ka thwai chhum sakma che in seiwat la ani mai ati a Giacomo achuan conventra hetatang chuan mel somvel ani ang ati a tuta Ferrari athin rim chuan Giacomo achu anam thlu a mitlak tlai lo pa vamu hlumla itana thazo kang ipi ne na chuan ama thatturin kalo kalani ti lo hrilang che he in le achunga zong te hi pul fai vek ro ati a kongpui lampanin a chhole ta a chumi zo chuan ka zui ruzela khwalbuk pakhata hian avaluta alo chhuale chuan thian pahni aron hruaya ama puitu atana som ni ngei turani anin thentak nu chuan he hotel lampan hian chumi te thian dun chu an local zela margui sate omna pindan kalo lu thleng hian anni chu an local zel ti chu ka han mu theya ati a ke chuan Vincenzo iti thahle mai khano pangkhan mi musit em ani ti chu imitin I mu ve a putlhon chu kan tuar bik lawang chu tiro ipuak ruk chei fai kha man thei mai turin han chhop chuak ro khai ka han ti a Vincenzo achuan puak ruk chu a ip chop chuan aron la chhuaka dawhkana chuan ada a Vincenzo achuan kapu naktu khi Christmas ni ani ti isha ang chumo ati a sha e ka ti a ani chuan kapu kalo hon lam hian Nicoloa grape huan nei tu pa parorum berpola an soi thin kha a unau pa nen ka toka min lo au elvela ati a ke chuan ka hre thia me lau mata che keipo mi hlo thon pui du su imu ha chol to zo kang miang naktuk jingdar nga a min ron kai tho don ania coffee iron siam bokanga kati a mutzai chu kan rel ta a kuma chuan ka hanmuna a karil ru a ha ema wang chuan ka mutpo chu a chhuak ho lawa guidoril ru tur le athin na dan tur te chu ka don saka ma se mi alo ti hru om tam to em awang chuan lom mana phu to khan pek ve ngei chu ka du tlata na hre man lova a hnuk han cha sakpo chu atan ne plutukin ka hria ani tin a thi ma nge in tu nge ka ni hi hre man ngei se ka du boka ama ero chu a hnuk cha do na hrila ka khe ka ti chuan ka in ngei to mut chuak ta ani che kang chu tui takin ka lo mu hi la Vincenzo an kongkhar ron kik chuan ka har chawa coffee mi ron lak ngal boka atlai viau to elo ka hanti a Vincenzo achuan dar nga rik na tur minute som panga ala om kapu I korte po chu I thlak don na nge ati a coffee ka in lai chuan Vincenzo achuan in thlak na tur chu min ron lak saka a chhuale hnu chuan ka han in thlaka ka kalpui tur Margui sele captain Fresia po chuan Fabio ka ni ti min hrelo se ka du a ama ero chu Ferrari anen chuan kanin pomchil thei phot chuan katar mi chu ka hli panga ka mel ngot po chuan Ferrari chu ti thlabar hle te se ka teril ru a ka thil ruwa mandan chu thatol tolin ka hria a Vincenzo achu alo lut le a Margui san min ngak reng to ani ti min ron hrila tin tolai lir po an pe diam to ani ti asoi boka kapu karon zui ve ang che o ati a ke chuan nangma thule Margui san remati chuan ama ero cheng po lo to kila ibeng cheng hau tur ani lo ka ti a Margui som na lampan chuan kan chhuk thata a ti chuan tolai lira chuan kan chuang ta a Margui sa chuan konti I pasal thangotin ka hria hetiang hi midik tak ti dan tur ani reng ani Ferrari chu a om anuam vak chuan ka ring bik lo ati a kan kaldon trep tia chuan hotel nei tu pa chu alo kala kapu in lo hole hunatan coffee le a me tur kan lo pe dia mange ka hre ve no la sin bakal to u arokin aron ti ta su a
Ferrari anen Vincenzo anen Marquez anen chuan kan kalta a kalpa chuan ngun nam vai le puak rukka dan tele siam sei chidang dang manga in be dan te chu kan soya Marquez chuan ngun nam vai azir chan le ne lo nei atum lo thu te midang tam tak zirtir tuwa atan to thu te chu a han soi hluta Presia chuan nui chung hian hamala po kha izirtir ani lo mo a han ti a Marquez chuan ni chu ni e ma se a soi po za thlak zo kani a zeilo le lutuka kamang ang hian ingun nam kha eitum la itana ul zok hialang te ka tele ringot thina ma se ani mai po khan Ferrari a thian te pani hi chu ranglutukin a that thei thopang ati a ke chuan Ferrari a thian te hi tu te nge moni le ka han ti a pakhat chu kapinato gyabati ani a pakhat chu gavaliari dursi ani tuisik anga zu in tamjok mi ram tlahol tak le ngai sam takan ni ati a atopa chuan tun ma a ka then ompa in bul chu kan vathlenga athlang rom chu kan zo thlazela chuta chuan kan ding ta a khua chu ala thim dewa ti chuan kan in ron pan tur te chan na tur khan tha chu kan dap phei ta a pia deuh kan va thlen chuan kan thian doctor pa khan min lo thlen khal ring to maya kan han in chibaya signor voti vati om ve ati a kalo khur deuh hlak hlak he alo ni a ma se vot ka ti wang chu ani lo sahu sual ti ang deuh hian ka thian thaber tha tumakal kani awangin ka tirila kalo khur ru reng mai hi alo ni a ma se ka thu ka zuk le chuan tun tu ka hun rem chang hi ka tong le to don lo ti ka hre chiang hle si a chu ti lai chuan khopuya dar ruk ribal bal chu kan han hria a inral rin a hun ti kan hria a kan hoi phok hra hloma kongpui chu ka han ena Ferrari ale a thian te pahnih local tham chu ka han hmu a korfual lian tak ha hian Ferrari chumuang tak hian a local chata alukhum chu a hmalama a kai kun lapa chu wang chuan a hmel po chu ka hmu tha thei lova pia deuh hle ka thing heng chuan a ding ta a thian te pahnih chu a sir tuak ah chuan an ding boka chuta chuan Marquez chuan pute u pen somhnih chu kan rem te tlang ani lom ni a han ti a Ferrari a thian pakhat chuan pen somhnih mo rem ti e a ron ti lawa ti chuan ngoi rangin an ron te phei zela thian te chu ka hnu chhona ka tarmi chu ka hlipa ka ak thata a ka thian ten min hriat mai lo nan ka lukhum hmalam chu ka kai thlave a ti chuan tran hun ka han siam te a khwa po chu a eng fu to a ni ero chu ala chhuak lova Marquez chuan kan mi te chu kan da thei to em a han ti le a anni po chuan an ron rem ti a Ferrari chu adin na ata chu a han kal sang dewa alukhum le akor fual chu a hlipa a thian ten puak ruk an han pek chu lom takin na donga chu ti lai chuan keipo in kalukhum le ka kor fual chu ka hlipa ka the thlave thuaya Ferrari chuan a puak ruk chu a en vela tan mun a han siam ve a Presia chuan khaile inin ringim a han ti a ringe an ti vele Marquez chuan aromul chu aron thora chu ti lai chuan Ferrari chuan chiang fe mai hian meron siaya ka hmel han hmu chian chuan makati hle ni turani adang deuh sop hian ka va hmu a tong chhuwa tum ni om tak hian a hmui chu a han phuta ma se atim le dewa Marquez chuan pakhat a han ti a kan puak ruk chu kan han phoya pahnih a han ti le a kan han in tin taran maya Ferrari a mitin na kut chu a khur dar maya chungtlak deuh tak hian ka vanui khuma pathum ati rual chuan a romul chu leia a han thlawa keini po chuan kan hmet puak ve ngal thota Ferrari a silai moving phei thar chu ka han hria a ka korero chu a lo thoi tet ve shrama silai khu a re thleng chuan Ferrari chu ala dinga ma se a puak ruk chu a thlawa abana phara reilo te a chuan leibeng zongin atluta a doctor kha alo tlan phei thuaya a han en vela amit chu alameng na a engma a hre to lova a korma chu thisen hli rina khata Marquez chuan ikap fu bok mo aron ti a doctor chuan akap thiam khop mai alung hrul a chuapa taka fu ani hi minute soma chuan a thimayang ati a
chu ti lai chuan Ferrari chu alo meng le a tong chhuwa tum ni om tak hian hmui chu aron thuta doctor chuan aka a chuan zutlem a han chunga chu chuan ati har le deuh hlek ani ang chu alo thu chhuaka ama chau hian kan defal te ang kati a abula chuan ka han thing thi a mai bul dewa chuan ka zukuna amit meng ngui tak mai ka hmu chuan ka khongai hle a pathian hmingin ka zo ta che tunge ini min han tia ke chuan Fabio Romani man laya ichiana I chal thin kha kani hi min shelom ni guido anupui iruk saka ahming isoi chiata aza omna zong zong iti borban sak ufeka kha keima hi kani alom mo min han en chiang te I thin lung khan tunge ani chu a hre thei mai lo mo ka han ti a Fabia ammo athito dailom akuanga anja lai ngei po ka hmu chiang ani ati a ama si chen chuan ka han hnaya nung chungin min phum ani ngai tharo guido nung chungin min phuma ma se ka lo tho le a ina ka lo honga mi I tham lo zia le ka chunga inun chiat zia muturin ka soi zelangem ka han ti a ani chu akhur zoi maya achala chuan thlan fi malo chuak tuama dim takin karomol chuan ka han shruk saka guido thana ta kalo tho le zana kanopui nen in tlai len na kong ta kha ila sia em I han ko a I fopa ka chanchin soi pa a athilai I khal sak ta kha ila sia mo ka han ti chuan zak tak hian min ron ena hre tak ma se ti lo theilo nia in ngai ni om tak hian mo soiro inupui chuan a hria che em atile a hri lo ma se ka nei le huna min hre thuayang ka ti a mai chu aduk hian aduk tlok maya lungaya room chung hian o pathian avarap thlak em kawa zak tak em min zo lul ro o ati a hliam atang chuan thisen alo chuak zoya a thok chu asakin a zoi tala a chatrep ani ti a hriat theia mitmeng thi takin mi han ena thilbo zong ni om tak hian aron ban ruaya akut chu kalo von saka ka han ko a guido phuba kala ani ti chu I hailong mo tuna chuan ani zo to a thiani chuan kan pahni in min lo bum alo ni hi ka ngai dam chi ang hian pathian chuan ngai dam che ro se ka ti a theilovina han nuya kan nau pan laia minui thin ang khan mel nel om tak aron pu a atok ta Fabio akinta o pathian Fabio hi ngai damang che atia a han thole hala athita a ni po chu alo chuak ta a ka thian le ka mel mapa ku chu kala vuan renga ka zungbun kanupui na lo pek chu alabuna ma se chu zungbun chu kalak saka ama ui takle za tak chungin akut chu ka han fopa ka hnuk chu a ul treuh mai ka mit tui po chu a hnai hle a ma se kan lampan a local thom ka hriat chuan ka inti pachanga ka tho santa a an lo thlen khom chuan ngoi rengin ruang chu an ron kil hloma Captain Fresia chuan athito mo haron ti a tong chwa thei ka in rin lawa wangin kalu ka buta zoka ka mel chu margui sa chuan alo chik biau ani ang chu ka bana chuan mi han kaya ka thian khopuya kir le la oin te inin va in ti har ro I thil ti hi I in thiam lo deuh ni in ka hria engma in thiam lo na tur om hlei nem engpo ni se Naples khwa hi kar ni khat chu chhuwa san ri la ti chuan ngai thatakin I om thei mayang a soi fel dan chu ka hria ania ka kuta da vek mai ro ati a ti chuan tolai lir lampan chuan kan kalta a bung som ni pangana tolai lir chuan khopui lampanin kan tlana kanin kongpeng kan thlen chuan Vincenzo a hnena Villa Romani gate bula hian kalonga kang chia hotel lampanin tlanding ngar ola ka tolai lir kha iron tir don nia zanin tlai nge hian avelino tlang pana chho ka du ani chung tlang kara chuan ni engemaw zat chu ka vatei hoi ta nge ka ti a Vincenzo a chuan ka hne na kalve chu midil tlat maya ka hnial ngial nu po chuan ka hnial fit thlei theilowa a topa chuan ani le nangma thule ama ero chu hotela chuan engma vasoi song che rang takin lo kir le la Villa Romania hian kalonga kang che ka ti a Vincenzo a chu atlan liam ta a kan in lam chu ka panta a
in ram ni om tak hian re tlok maya tuma lo dik dak reng an om lo ka han hoi vela ka in ngei kha ani si a mo a hre om du hle mai ka in ngai to lu hai hle lai chuan ka in ngai to lu hai hle lai chuan sakor ke pen ri ka han ria a ka to lai lir alo thlenga ni ti ka han ria chuan ka har huaya convent lampan chuan kan kalta a darkar ni zet kan kal nu chuan convent chu kan thlengta a convent chu mun fal daw om hi ani a lungbang sang tak hian an hunga han en reng po chuan sa khongai saktu te tan chuan chen na nuam tak ni om hian alanga dai kong khar bula chuan ka vakala dar chu ka han thing ri a nutar mel chetak mai hi alo kala enge ka du mi han zot masate te a le khathem ka pe a countess romani ka biak du thu chu ka han hrin ngal boka chik zeta mi thlek nu chuan akalta a nakin dewa chuan min hruai turin alo kal le a in chung lama an thian kom na pindana chuan min hruai lut ta a convent chung chu ka tlo voi khatna alani a katan chuan thil thar mu tur atam kher mai thalak nal tak tak hi bang khat hian an intar tuar maya kami biak du nga pa chuan chung thalak te chu ka enkwal vela kanu pui thla kanin nei zo a mi po alo intar ve a kanin nei ni a kor fual le lukhum te nen angai dia kin ala langa rilro ati thar du hle chu thalak ka ta thatle lai tak chuan nan pakhathi alo chhuaka za takin chibai kalo buka ani chuan count oliver ini em te en men ron chota ni e ti en ti nan kalu ka hanbu a countess romani mu idu em ni a han tile a dan lote ani lova remchan lo na danga om lo bok chuan du e ka han ti a nan Mary Margaret chuan om dang love ame ero chu tu na hian mas nei me kani a countess po chapel chhunga alut to a kanin hlan na a ilo tel du phei chuan lo tel veri la ilo kal thu chu mas zo hnu a countess ne na chuan kan la hril mai jok don ania ati a ka thil ti le tumdan nen in tulo e makashia tawangin o han po mai chu ka hria ka chang talawa ma se ani chuan chapel lampan chuan min hruai ta a kalpa chuan countess chu adamamo ka han ti a dame sa kholam thila chuan a in pezo khopa engma in soisel na ani om po ka hrelo ati a countess chu idu sakpol ani ve ang tiro ka han ti thlaro ka Margaret chuan tu ma du sakbi ka nei lo kan ho te chu in ang vekin ani kan en thin ni ati a ani tak mingai dam ro apasal tur kani awangin keima ang boka duat le du sakbik tura kan ngai tharok che ania kati a Margaret chuan inin nei don ti chu kalo hreto asin ni nei chu khovel dan zo a pasala nei chu adikalom ma se ke zong thu khu le han pe hel te hi ka thiam velo aru langin kan soi mayanga ni na I chuan febio anei lai khan kalolom pui ema pasal tha le fel kuta chuan lim takle thlamawng takin a om theiang chu kan lo ti a ma se ani khan abora san tamai si a pasal nei le hi adu po kalo ring ngai lova tha po ka ti sak chiam heklo ati a ri chuan an dik khop mai ma se countess hi alano pangsia a hmel a thabok si veng tu thataka nei lo chuan atan thil poi takpo a thleng palang ti a hlo thon oma pasala nei le chu atan ti mak mo a ke chuan kalo ngai mai asin ka han ti a ani chuan mel thathi chu apoi te ani hi an chia thi na thleng an chia ani asin signor min ngai dam ro o thu ka khu ve thiam love ka ti to kha lim takin inom dun thei ka du saka cheu ati a chapel chung chu kan thleng ta a Margaret chuan hnung lam pangami khwal thutna chumi ko hmuwa ka thuta a malam chu ka han hoi pheya pia deuh taka kanopui in ti thupui om taka ding chu ka va hmu a karel rote te chuan sa khomi om tak chuan I om ve si taka I thin lung chung chu sualin akhat loi si a ti in nuizat bur takin ka han ena nan rol chuan hla hi an sa a pathian beram no khovel sual kalpui tu chu an han ti a o Krista khan khovel sual a kalpui ani taklom ni kha ma se mei che then khat sual na hi chu a kalpui tel lo ani angmo
ti in ka ngai to a te chuan ka ngai to zui ta zela mi in tangka tlem te po aruk chuan lung ina an khung thina ma se mei che sual kan za omna le hlutna zong ro bo tu midang laka lo watlang zar tu te hi shemlovin an omle si thin engtin nge mo kan ti don le mei chetlak tlai lo an ka chu mi rel nan hmang thin ader chawa tong trai thina an swal puan na pui thiam te ngei po thlem tu amoi hote shemdan tur hi iswa khan min lo hril lo hi apoi mangi o kati a karil rukal ding atalang chuan ban hun po chu kalo hrelawa margareti khan min ron kom zawa min ron zui ta che atia ka zui chuak ta a pona chuan engzat nge no pangin nei ti in ka han zota somwa somruk te an ne deuh bere atia ke chuan in mo phurna alen viau don chu mole kati a abing ver zong takani ang te reng mei cheno pang tam taktan an nakin nulam nun inzirna mun ani awang hian kan khwa kher ngun hle a heti chung po hian kan be se lo ang taka lo wa kho sa zui tok hi chu an bo lo ti ngai na awang du khop thin mai chau thu ba ro a khovel hi zong afam kim theila wani te kan tele tharok thina ati a ti luam chung chuan le khabuda na pindan pakhat hi mi ko mu a ta hian countess chuan aron kom don chenia lo ngak ro o ani le tulna dang ka nei si a ka kalsan mayang che countess romani ne na inin nei tur chungchang ka soite kha chu lunglawa chuan i kwai bik long chu ati a kwai so e ingai dan dik tak mi hril tlang du awang khan kalom jok ta yasin dati a mi kalsan ta a karil ro te chuan tun ma in tlangwal bum to te inei khiat ani lo chuan mei cheril ru tluang le thatak ini don hi a kati a reilo te a chuan kan nupui po chu alo lut ve ta a bungsom ni parukna nui chungin kwa be sei ni om tak hian min ron pan pheya akut khing ni hian mi ron bana mi i ron tlo du chu avalom om em christmas tuk ani le ngal ve nen ati a ma se engtin ma ka chan lo awang chuan mak mi ti viau maya hi enge na engthil thalo nge lo thlengta ati a thute thu thalo tak karon hril don che kati a chutia kati chuan a hoi phok ta hle maya a khur ngal boka eng thu thalo mo enge ni tangai guido nen inin the thu dewelo in muto em ati thuaya ke chuan muto e tun lok khan karon kalsan ta hei hi aron thon che ti in guido zungbun kalak sakha ka han phura ka han pe a ani chu adang sop maya anu ireng azato lo a tholop hlop maya ma se angai to tur la chu ke chon ka shereng si a chu wang chuan engma ka soi du hau lova ka wa han hre thiam hleilo em ka pasal hriat ringnan ti in ka pe kha ani si a eng ti zia a ron kir le mai nge ani le ati a min ron ena amit tui ata zoya sesari iwa han intimi khwal ve min han fopla thil om zia te po chu min han hril ve ta che ati a karil ro chuan ka fopang chemo ni chin loka ingai zong thi tur kut fop tu khan nang chu ka fop thei don chem ni theilovang kati a makti takin me na sesari min du tanange thu thalawa omani po in that takin min hril ve ta che karil ro dam na tur la I hai si lova ati a ni e chu alom ka tumber nangma nge khan inu ta chhar guido kha itana hlo om kha I hlawa lau lo tura ka hril chikha ila hrenga kalo dang ni ang ti in ka tiam chikha ka thu tiam kha ka hlena ani chukum khwa atan ka ngoi tir ta e ati boy le to lawang che ka han ti a ngoi tir a engtin mo chu eng iti na nge ati a ke chuan athi to ka ti na ani chu ka ti a athi mo ko oilo I thatem ni a han ti a o thate ni zan khan hau salo main mi ron hawa tukin jing khan kanin beita a thian te mit muwa inral ring sa ve in kanin beya ache fu zo ka tanga ka thatta ani ma se athi ma nge in kanin ngai dam ton sin ka ti a Ferrari an mi hau tan tir dan le ka chan dan te kanom na pindana ta a chwa ta ka Villa Romania ama thattura akal thu le anchia alo bor dan te chu ka hril fai ta veka pui ti em ka han ti a eng aya nge pui ka ti ang
ka pasal dam lai chuan kan tan thian tha tak ani a ma se ka pasala thi nuwa ero chuan ami endan adang tatlat maya kanun hi ati boy em awangin ka ngei ngot thina sin ati a ka ti sual der ani chu ti ani chuan ilom hle jok don chunia ka tia ani chuan ni e I huai senin I pasal tha ka tingot mai chu wangot po chuan ka hmangai zual che a han ti a thu soi chu karin lo em awang chuan lom om po in kalang du lova ama vek chuan sisari lungman tam khati zo zai mi pe ka wang khan ka lom zia en tir nan le ka hmangai zia chakati lan ve nan ka pasal febio azung bun nge hi kan pete ang che tlom hle ma se ka ngai thatnan talpo min lo kol sakro o ati a keima zung bun nge chu mi han bun tira ka nuya zaril ru hle a ma se ka in sum tanga dulai ka mi tha ferrari a kutami nge ani awangin ka tan chuan thil kol chak om lo takani ang ma se I mi hmangai thil thon pek ani awang chawero chuan ka kolange ka ti a tom ngai chu a don saksham kani ti ero chu a hriat ngei turin ka tilang ve khera mi te po anin sualin anin that thina chuti em a ngai that lo du bik tur ani hleinem ati a ani ngot mai ma se ka twal tha awang hian ne puls khwa hi ka chwa san hri atul don ani zan in ngei hian avelino a ka kal don ka ti a avelino a mo chuta chuan fibia anen kanin nei hlim po in kan kal to asin ati a chuta chuan in hlimin nuamin ti in ka hanjota hlim om te e convent so asan ngot po ka tan chuan a hlim thlaka chu ba ka engkim mai hi ka tan chuan thil thar ani vek maya nuam ka ti khop mai ati a ani le engtiari nge heta hian omitum don nepals khwa a hon le la chu itan thil hla om ani to si lova ka hanti a kan ho tu no hne na chuan cholkar khat turin ka insoya kar khatal chu tuan chuak shram a tha in ka ringa ame ro chu guido a alo boral taxi a chuan chu aya rei thei tur chu kanilawang rom khwa apan don lai khan thoro chi angreng le kha asiama chu kalo vun him turin ada si a hanti chuan eng thuro chiange kalo ti thuaya a thi phot chuan a ro zong kalo khom vek na tor thu ani atia karil ru chuan o guido iwa khongai thlak em he meichhia hi ringa I ro hlu tha zong po atan uilovin ilo ziak diam chu ani om si ale kati vonga ma se karil ro ang tu soi chuak lovin kavalom pui tak che em chu le kha chu min hmu tir theilom ni ka hanti a theyang chu heta ka kol ringa lom ati a ipte a le kha in char thatdiam chu aron phor chuaka a charna kha hongla chiar ro ati a hre tak chung chuan ka han honga a soi ang chuan a ro zong chu ni na itan tu ma chu boi theilo turin a ziak vek hi alo ni a ka chiar zo chuan ka pilet le ta a ibula zong ni na har thin te ma se du lai ka kala hunta ka chwa ma in engemoti fel tur kalanga si a kalo hon le hun te hian min lo la du angemaw chu le ka han ti a miron ngenga kalbo lo la kei chuan ka du thu sam ani ti ihria alom ma se wa thang rei su ang che o ilo hon le ma chuan lungleng min kalo om don si a ati a kei chuan noi chungin in chua bo san hian in hmangai na azwal zo ke anti thin himo keini po kanin hmangai sot ta ve ang milo tong trai sak thin don ania ferrari at harau tan po tong tra yang che nang chuan hmangai lo ma la ani chuan a hmangai che ani ti hrireng la nang ma awangin a thian tha ber ke mi khinga nang ma wangin anun na hial po achan ta ani kha atan chuan tong trai molang che kati a khor deuh dara a kut ka chel sak po chu dai rain ka hria mitiam ro ferrari atan le I pasal thita atan chuan tong trai ngei ang che anni pahnih chu in thian thatak anni awangin thuruk zong hretu hne na chuan tong trai na pakhata an hming lam kop chu thilrem chang tak alo ni si a lo tong trai molang che kati a han nui lui sha ma oli kalo tong trai nge yange ati a te chuan a kut chu ka thla a tur chuan ka han in siama ikal maidon emni ati le a o du lai ka kal maidon engti ziange idan sop ka han ti a ani chuan khonge zungbun ka bun tir na che
ikut zungtang khamin han entir le te ati a engti ziange ni te tlat tia ka hanzo chuan ikut hian ka pasal febio kut kha a ang mani ati a nui titi khur titi hian a omta a hmai te chu aduk zo ta veka engemaw rakin raka athidang don tamaya dar ka han thing ri a puitu tur ka au tawata sister pakhat hi a local thuaya nina I omdan aron hmu chuan Margaret ti a ko thuaya ani chuan tui sikaron kenga alua chuan han leya aka a chuan a thlor boka a chan le wang ni om te chumin han zota February a aboral thu ka han hril le a pasal thita a kut le ka kut in ang ati em thu te chu ka hrila chuti lai chuan ni nei chu lo ming ve le pe to a Margaret ti chuan I thadeu to ang chumo Count Oliver po iti hril hai kher mai ati a ani chuan pui ka tingot mai ma se ka pindan lama ka kal to zo ka nge mangthari ka meichhia ema keizong hril hai taka ka siam che awang hian ka inthiam lo ngot mai ati a kalatuma kongkhara thlen chuan alo kir le a mangtha dam takin aron tinon le a ka ngonga chuan mi ko a mi fop tangoi ngoya nan Margaret khanin kan convent dan hian darkar khat aya rei in leng nei phal ani lawa chu wangin Count Oliver nang po thin to mai ro aron ti a get thlenga minon hroi tu tura kova sister tar deuh tak hi alo chhuaka chu chuan get thleng chuan min vatha a geta chuan Frank somriat ka pe a sister hei hi reverend mother nena pela naktuk zing ma sa heta hming chuang tharau tan hian lo tong trai ro se ani chuan atum aya ma a he khovel hi a chhuah san ta si a tin nang po in anun na lak sak tu chu I lo tong trai sak ve don nia kati a Ferrari a hming chuan na le khathem chu ka pe a chu Peter chuan ka thil cha anga tingei tura a intiam hnu chuan kanin chibaya get chu akhara keipo chu ka kalta a